thalaka chuan nosen pakhat apani om takin US sipai te hne na barbware kara ahlang chholai kan hmua khanau sen kha engtin nge a omze langle rilru in zo na tam takazot zuyani heti live vek hian Russia president rorum Vladimir Putin a chuan anrama Afghanistan refugee te anlu lo tur thu soin refugee anga inlan silai chelek ching kan dong du lo ati cheu mai boxi a hei hi chu atop lama kan soi zui le anga Taliban hovin Afghanistan an lak nuwa video le thalak mu seom tak taka om treu to a chungzinga mu seom le ngai tu na tikal thui berpol chu Afghanistan papakhatin afa nau sen te mai thlathum vel bak alani lowang ti turwal lek chu Kabul airport a thirling nei kara US sipai te hne na a hlan chholai video kha ani a kha thil thleng khan ngai tu na ati thui em maya mitam berin dana chuan anu le pa te chuan an ram chua san thei in be seina an nei sang silova an nu na hial po an chan mai a hlau thonom to si a an fa nau sental chuan him takin Afghanistan chua san se malam hundu om zok nen ani tal chuan khoveli ma chon se an du wangin engtika ma mule to ngai lo tur po ni se an fa in malam hun thazok anei theina tur ani chuan ti in sipai te kuta an hlan ta ni in angai theya nu le pa te chuan anat dan tur chu kan tha thiam vek ome ma se US sipai thupuang tu chuan khathil tleng chungchang kha August ni somni pakhat khan update pe in khanau sen kha anu le pa te nen anom ho le to thu asaya Pentagon spokesperson John Kirby chuan reporter te hna thu soin kha video in soi chungchanga khan hei thil om dan ani a no sen nu le pa te khan an fa chu adam lo wangin US sipai te hna chuan enkol na peturin an nge na chuwang chuan sipai te khan an lo la chhota ani kha airport a Norwegian hospital a enkol ani a tuna chuan pa kuta hlan ani le to e kha thil thleng kha khongai na wanga thil ti ani a achan chu sipai te khan no sen din hun kha an ngai to em wangani ati ani no sen nu le pa te chu US visa nei thei turan ni em ti zo na chu chan belin ka shelo le apa hne na hlan ani to a tuna engtin nge anom zel ka shrezui to lo kha no sen kha anu le pa te hne na hlan kha kan mo phurna ani a anu le pa te emo US salut tura special immigrant visa nei thei turan ni le ni lo chu ka hra thleng tlat lo ani ti in a chang ani heti ang hen US sipai thupuang tu chuan ron soi fiata a khanau sen chanchin lo ngai chang tan chuan thok hoina thamani a chuti rualin an nun chhozel dan tur ngai to ero chuan ril ruwa thil tam tak om tho ome anu le pa te tel lo khan US sa emo ruai ni theita se enkol tu pa ngai takane chuan a hmalam hun chu Afghanistan ai chuan a engzok ngei narin oma anu le pa te tan po an ram hmalam hun thim takkara an fa choilen ai chuan ril runa tak le ngai em chung po in an fanau sen chu US a kal se ani tal chuan khovel thazok nei se an du sak jok mayangem te te ril ruwa alo omani engpo ni se an ni chung ko chunga thil thleng langsar tak khar na chu tuna kan soita kang kha ani tari e chuti lai chuan Turkey sipai te chuan Afghanistan no sen thlani mi lek chu an lo pom vele lop thunga he no sen phei hi chu enkol tura han kuta an ron da po ani velova khatia Taliban ten Kabul an lak thut nuwa mi puitam takin Kabul airport atanga ramdang a thona manga tlan chet an tumna lama anin dek poi vak lai khan he no sen te hi anu ne anin lo thlat maya chu Turkey sipai te hian an lo chara uluk takin an lo enkol sakta ani anu le paten an zon chung hian Turkey sipai te hian duat taka enkolin in turte an pek baka a ekte po an thian fai thlap boka hunenga mochen a chung te an zon nuwa apa an mufu thei ta hlawa him takin an pelet le ta ani ama kan soi thoi to angin he buaina hian nu le pa tam takte chuan an mani tel thei ri don lo po ni se an fa te chu ramdang a thon chu ram an tum hloma an tel lova thon a chuan tir turin sipai te chu an ngen lom thina ma se we sipai te chuan an nu le pa te tel lovin naupang an lak chua don lo thu an soi ve thunga din hun khir taka an ding hlomani kan soi tak naute pani chau lo po hi US le ramdang sipai te hian an lo boi pui nem khop maya khatia Kabul airport ta anin pong nek vak mai khan naupang tam tak chuan an nu le pa te an hlova ramdang sipai te hian ani him na tur le
an thlaphan lo na turin thei top chuain an lo duat thina arem chan ve le an chung te bula an da le thina ni tuna hian US sipai te chuan mi sing chuang zet mai te chu thlona mangin Afghanistan atangin an thir chuak to a maba ke ron langa hle maya US citizen ringot po mi sing khat sanga vel thir chu angai an lo ba ka heya tam fe mai Afghanistan citizen zinga visa nei te thir chu an langai chewani heti lai hian video le thalak tam takadar meka hengte hi kan thlir thiam angai khop maya Taliban ten Christian missionary an kaplum ti video te adar chiama Taliban ten Christian nu pakhatan kaplum ti video te adar boka hengte ba ka hian thalak tam tak Taliban ten un rong taka an che dan ni om tak tak te adar nual boka kan hre tur chu atam ber hi chu tuna Taliban te chet na video ni lovin hun kal to a Al Qaeda le ISIS te chet na video zo kan ni ti hi ani Taliban te hi zaidam takin fel takin an chevek lawang ti chu arin thei line an chet na ni mi alawa an mani kan lo pu ve chiam ang ti a hlau oma oi chin tur kan hriat thiam atu hle ome Taliban te kuta Afghanistan atluk lu le ta ka wang hian ral tlantam takan om chho ngei don ti achiang ngala ramsang sangin Afghanistan atanga refugee an pom thei tur thu le an lak lu za tur thlengin an puanga chuti lai chuan ram then khat chuan Afghan refugees te an pom thei lo tur thu an sei boka Russia phei chuan refugee ming pusi a nakina helna la chok chuak le mai tur lak lu atum lo thu achak chuak hiala atong kam a riam rei khop mai US chuan refugee sing khat bor alak lu mela heng jing atam ber hi chu US sarkar lo tho pui to tu tele an chung te an ni don ti asoya rum khata an lalut ngal vek don lova refugee lo dong song lai lok theiram Albania Kosovo le Northern Macedonia rama te an lo om lai lok nuwa ata tolin US an lut thazel don ni in an soyani United Kingdom chuan refugee sing ni an lak thei tur thu an chuat to boka an lak tur ho hi abikin ti du da tur tele mei chele no panglam bik an ni don ani Australia chuan mi sang thum vel tal lak lu an in rin thu asoya tam tak lak lu ero an tum lo mela Australia Prime Minister Scott Morrison chuan asang te lak lu kan tum lova mi tran khat phei chuan sing ni te an lo soya ni oma ma se chiang takabituk lok zat kan nei lo chu tiang zat chu Australia hian kan lalut lovang ati ani Tajikistan chuan mi noi khat thleng lalut turin anin huam thu an soi to a Canada chuan tuna hian Afghan refugee mi sing ni zet an kol der to ani Germany chuan han ram hruai tu Chancellor Angela Merkel chuan han party hruai tu te nena din mun hlau ama ding mi sing khat tal lak lu anin huama tul thu a soi to boka India po in Afghanistan rama Hindu le Sikh mi te chu lak lu ain huam hle a e visa chi khatan buat sai thara chu visa chu tharuk adam phot dona tharuk aral nuwa engtin nge anom ze lang ti ero an la soi chiang lo thung ani Iran po in Anram province pathum Afghanistan ne na anin rina chuan emergency amanatan puanin tam taka kai to boka Pakistan ero chuan Afghanistan ne na anin rina hi khara tum thua soi thunga ma se tun thlengin Afghan mi te chu an lakal tlang theizel thungani Afghan refugee pom du lo lam han soi le ta zelila Turkey chuan Afghan refugee an luwak mai hlau wangin an ramri an thuam cha sau thunga an President Erdogan chuan Europe rama refugee kudam ni an tum lo thua soi mi mai ani Austria po in refugee lak an tum lo thu han soya ma se Afghan ram chunga har sat na tok le tranpui ngai te chu an thei anga tranpui an tum jok thu an soya an Chancellor Sebastian Kurz chuan Karorel chung chon refugee kan la lowang ati mi mai bokani France po refugee lak chungchang an fim khur hle a an President Emmanuel Macron chuan France chuan din hun la oma ding te chu ahum himanga ma se dan lova refugee lu thum hum laka Europe hi a in ven thata tulani ati thungani atira kan soi thoi to angin Russia President Vladimir Putin chu atong pa le cher hle a US le Europe ramten an rama Afghan ral tlan turte an visa ti felani ma a Afghanistan ram thenom vela lo mi khwal lai lok tura an ruah man chu a e lo le pek hle maya kotlang ram hovin heng ral tlan te hi visa tel lawa an lak lu du lo lain Afghanistan ram thenom te chu chung visa nei lo ral tlan te chu lo dong song bik turin an be seyamo he boina chin fel tum chunga in tham lo na satakani ati bian mai ani
refugee ming pusi a silai lek pol an ronin lan kan du lawani atiboka a an hla hian dikna tam takaneya mikhwal kan hria chen lo kha kan mikhwal hre sia wangin thenom te ina thlen tir ta photila alo fel viau chuan kan ina son lu le tum ta chavila asual viau ro chuan thenom te chung kwa chu ati chaviau thunganga chu tiang nen chuan khothlangram then khatte malak tum dan chu ai nang deuh perin alang tlatani mani ramtan theu an film khurani loisi a indem tak tak a harani Russia film khurpo hi a om ema US le khothlangram dang te film khurpo hi a om ema khongai takin refugee te hi lama sela nakina heng mi te hi Muslim sa khorui chil mi te an lo ni le si chuan an rama boina siam tu tur firfia ka che thin tur te an la ni le thaya hla om si a chuwang chuan film khur thei to pa an film khur hi dem tur an om mi lawani Europina Muslim refugee te wanga atorna tam tak tharum thona firfia ka chetna lo thleng to te kan thlir le chuanin hetianga an film khur vek mai hi a om via wani